Nimin pawh inkhelh hma te chu inah ka awm a, inkhelh loh ka ram kal. A hmasa berin hei vawinia kan hriat angin World Malaria Day 2022 Observation Day kan hmang dawn kan hmang dawn a ni a. Tukinah hian mi zawng zawng khawtlang huapa he program hi hman a chak awm hle a, amaherawh chu kan sum neih ten a daih lo va, tin he program hmanna tur hian sum kan dawng bawk rih lo a ni. Chumi ni avang chuan keimahni fund hman vang la awm ang ang te sawr khawmin tukinah hian hetiang program hi kan han buatsaih a ni a, pui sui lo hle ang tih kan hria a, in mi ngaihthiamna kan han dil a, hei dar sarih a tan tur kan tih kha. Nimin lamah kan kan hospital te min rawn en dik a, kan buai em em a, khami avang khan a kar tluanin kan lo inpuahchah a, nimin kha kan chau lutuk tawh a, he function na tur hi arrangement kan siam hman lo a ni. Tukinah dar sarihah kan han tih lehna chhan pawh chawhnu lamah hian kan health worker te hna dang pawimawh tak mai thawk tura an chhuah a ngaih avangin hun chep tak karah tiang hian kan han inkokhawm a ni a, vawinia a hmasa berin kan kokhawm tak. Local zawng zawng te kan sawm, a bik taka kan sawm local zawng zawng te leh kan media te chungah hian lawmthu kan sawi a. Tin, ka thawhpui te, hei hun chet tak karah ruahmanna min han siampui zung zung tu te in zavaia chungah thinlung takin lawmthu ka sawi bawk a ni. Tichuan, he awareness program Malaria World Malaria Day hi thla hmasa a nei tawh tur kha a ni a. Amaherawh chu heti laiah doctor nei lova an lo awm avangin an lo hmang thei lova, CMO nen niminah kan inbia a, kan la hman loh thu ka han report a, vawiin niah hian hmang turin min rawn tih angin he program hi kan han siam a ni. Kan sawi tak ang khan pawisa awmsa engmah kan neih loh avangin kan han dap chawp a, enge head hrang hrang atangin cheng tam erawh chu kan inpe thei dawn lova, kan special invitee bik te kha BA chengza kan insem dawn a ni. Chuan kan program angin kan kal tawng a, kei hi presentation petu tur ka ni a, introduction a kha a hmasain kan ti a, tukina kan chairman hi nula Rothangpui Dingtei ka la hre chiang hlawm lo maw tiang a ngai ni 24 tang ka rawn awm a, chuan Vote of thanks sawi turin nula Rowi kan sawm bawk dawn a ni. Le tunah kan chairman kutah hun ka lo lan ange. Chibai vek u, hei tukin ah hi kan medical officer sawi ang khan ih ani pawh a hah em em a kha khan a staff te hming pawh pahnih hi kan awm a Rowi tih ve ve hi a hriatthiam awm ang reng a ih hei. Program, project lian tak tak khawih kan nei avang hian tukin zing te pawh eng nge zing su su tih kher a ngai mawn leh tih te pawh staff rilru ah khan a lo awm mai thei a ni. Vawiin lamah IPA committee te leh tih tur neuh neuh a awm leh a, chuvang chuan tun thla phei chu kan awl dawn lo va. Hei khawtlang mipui te pawh hianin tawngtaina lamah hian hei KTB program ah te pawh an han thawh ve hi ka duh hial thin a mahse hei ka inthlahrun awm ka tia. Damdawiin thawktute hi tawngtai pui kan ngai em em a ni. Kan hnapiah lamah hian thawh hi kan ngah lutuk a, ih kan hei ih a Pathian thu ka ti tawp a ni kan thawh dan hi tunlai kan scheme hi kan thawh rah hmanga sum la lut tur kan nih avangin thawh lo hlawh i pawisa la ringawt kan ni lo a, kan project lian tak tak kan khawih te hi kan thawh rah ang ang a pawisa kan dawng tur kan nih avang hian kan ha em em a chuvang chuanin in mi tawngtai puina te pawh Kha i ka rawn ngen bawk a, tin kan program te ni e ka kan ṭan nghal ang hmasa in kan program kan ṭan hma in Upa Ke Remsama khan kan hun te Pathian hnenah min han lan sak se, chumi hnuah ka rawn ding chhunzawm tawh lo vang a, kan resource person kan medical officer khan hun kha i a rawn la nghal ve dawn nia, ṭawngṭai tur hian officer hi. Ṭawngṭai hi Lalpa kan Pathian min hmangaihtu. Hei thu hmunah hian ni thar hmun thar duhawm takah kan kai a, duan lawk a nih angin, tum lawk a nih angin hei thu hmunah hian hmun pawimawh tak mai ti laiah damdawi in hmunah an doctor te leh a thawktu te kaihhruaina hnuaiah hun kan lo hmang ho ta a. Kan chungai thatna kan chang mek a ni tih kan hriat avangin lawmthu kan hrilh a che. Natna te khawvelah hian a tam em em a, Lalpa te ang tawkin hei thawktu ten buai tak leh hah takin khawvela natna te lo reh theihna tur leh lo rem theihna turin a bik takin tukinah hian malaria natna kawngah pawh Tih buai kan awm tawh lohna tur zawnga hma lak dan kawng kan sawi ho dawn, kan zir ho dawn a ni. Lalpa khawngaih takin nangin kan hun hmanpui la, resource person kan MO pawh nangin thatpui la, in keini ngaithlatu ho te pawhin hlawk leh sawk taka he hun hi kan hman a, kan phak leh kan thei ang tawk tlem mahse kan thei ang tawk zel a, hemi kawng atan kan lak zui theih nan. Chakna in min hruai la min thuam la, khawvelah hian Lalpa kan Pathian mihring te tih theih hi a tlem a ni, nang erawh chuan engkim te thei tih kan hriat hnuai awm vek an ni a, chuvangin i khawngaihna kutah kan inkawl tir a, tuna kan hun hman mal min sawm tur che in he hi Lal Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Awle, hei kan hriat theuh angin kan khawtlangah thaw tha lo a leng kan tih tawh kha. Amaherawhchu thawktute leh khawtlang hruaitute leh khawtlang mipuiten hma kan la niin kan hria a, tunah hian control deuh niin kan hria a, kan lawm hle mai a. Naupang admit pawh tunah chuan eng nge an chhuak zo tawh a. Damdawiinah hian kaw tha lo kan nei rih lo niin ka hria a, a lawmawm em em a ni. Chutih rual chuan inthlah dah thei erawh kan ni hauh lo mai a, ih engtik lai pawhin he hri hi lo let leh thei a nih avangin a invenna kan sawi tuichhuan so dah vawh leh inte kha chhungkaw tinin lo la hmang chhunzawm ila kan duh hle a ni. Chuan vawiina kan han inkohkhawm chhan tak hi World Malaria Day 2022 a ni a, ih a ni hi June thla chhunga hman tur a ni a, amaherawh chu kan hriat theuh angin June ni 24 ah ka rawn zawm chauh a, joining report te han pek ngai nen June thla chhung chuan min daih ta lo va, tichuan July thla first week velah nei tur kan nih laiin heti laiah min rawn en dik dawn ka tih kan han hre leh thut mai a, chawp leh chilhin a buai a buaiin zing dar nga leh chanve atanga thim thap thleng thlengin hna kan thawk a, chuvang chuan heti lam program hi kan lo nei thei lo a ni. Vawinia erawh chuan sawm bik mi tlem te leh heti laia staff ten he hun pawimawh tak mai kan han hmang tur hi a lawmawm ka ti a, amaherawhchu Engatinge a President te, a hruaitu te, President awm lo pawh a hruaitu te bik kan sawm che u tih kha kan sawi leh duh a. A chhan chu keimahni Association theuhah, keimahni pawl theuhah kan pu dar ang a, tichuan chungte chuan chhungkua theuhah an pu dar leng a, chhungkua te khan thenawm te leh thiante hnenah an pu dar leng a, tichuan i Sialhawk mipui zawng zawng hian he kan program hman hi A hman a hlutna te, a thatna te an hria ang tih beiseina neiin vawiinniah hian mi tlem te kan han insawm a ni a, kan tihhlawh sak a, kan tihhlawhtlin ngei pawh kan beisei a ni. Tichuan hriatfiah loh leh hriatthiam loh te kan nei a nih chuan engtik lai pawhin zawh zawh theih reng a ni, phone hmang pawn tih kha kan sawi duh a ni. Tichuan kan presentation ah kan kal tawh mai ang a. Aw, malaria chu eng nge ni? Kan hre theuh tawh a ni malaria chu. Malaria chu Mizo ten sikserh natna kan tih hi a ni a, parasite chi khat Plasmodium in a thlen a ni. Kum 1880 kumah Laveran, French army surgeon in Algier hmun North Africa ah a hmu chhuak a ni. Malaria hrik a kha maw? Chuan malaria hrik te hi Female Anopheles mosquito in an pu darh a, thosi thosi hrim hrim ringawt a kha a hlauhawm lo va, amaherawh chu malaria pu darhtu malaria kha natna hrik a ni ta a ni. 1880 kumah French army surgeon in North Africa ah a hmu chhuak a ni malaria hrik kha. Chuan a hmuh chhuah hnuah chuan an han zir chiang ta a, malaria hrik te kha amahin taksa ah a lut ringawt lo va, amahin kan ei leh inah a lut ringawt lo va, Thosi in a pu darh ta a nih chu. Chu thosi pu darhtu chu Anopheles mosquito kan ti a, ih a chi em em mai ni. Chhunah a inlar ngai lo va, zan mu tawh hnuah hian bangah hian hei 45 degree ngatin ih. A a fu thin a ni. Tichuan bal chhun velah chuan bal balhla hmunah te an biru a, hetiang ang khan hun an hmang thin a. Eighteenth century ah Italy ramah a awm tawh a, mal aria an ti a, chu chu mal tih chu bed tha lo tihna a ni a, aria tih chu air, boruak. Boruak tha lo tiin French nge heta Italy ramah chuan an lo phuah a ni. Kum 1897 Ronald Rose-a'n India ram state Andhra Pradesh-a Secunderabad-a a thawh laiin malaria hi Anopheles mosquito-in a theh darh tih a hmu chhuak a ni. An sawi dan chuan mosquito he thosi an zirchiannaah chuan Thosi nu Anopheles mosquito nu khan chuanin malaria a thlen a, tho nge thisen ran thisen ah te mihring thisen ah te tiang khan a inchawm thin a, a pa ve thung erawh hi chu bang bal vel e e an ti a ni. Chuvang chuan a pa chu malaria kawngah chuan a hlauhawm lo va, a nu bik a kha a hlauhawm em em a ni. Malaria hi natna enkawl hma chuan tihdam awlsam tak a ni a, enkawl har erawh chuan thihna thlentu a ni. Kha kha a pawimawh em em a ni. Chuan malaria malaria hrik theh darhtu chu Thosi female Anopheles mosquito a ni kan tih tawh kha. Mizoramah a tam hle a, zanah mi a seh thin. Tuitling tui fimah a tui thin. Tui nu deuhah hian a tui ve ngai lo va, tuitling tui fimah a tui thin a ni. Chuan malaria hi thosi tel lovin mihring leh mihring inkarah inkaichhawn theih a ni lo. Chuan mosquitoes Anopheles mosquito ah pawh khan a nu chauhin mi a seihin a kai thei a, tin kha thosi khan natna hrik a pai chauhin mi ah a kai a kai darh thei ni chu thosi zawng zawngin an kai thei lo tihna a ni. Amaherawh chu malaria case engah kan lo nei a nih chuan khami kha kha thosi in a lo seh chuan a chhungah khan tam tak in malaria hrik kha a intipung a, A tawp a tawpah chuan tlun nasa lutuk te a rawn thlen thei a ni. Chuan Plasmodium khami eng nge tunah kan kan zir ve thung tur erawh hi chu malaria hrik ve thung kha kan zir lawk ang. A keng darhtu tho si kan zir tawh tiraw. Tunah malaria hrik a bik a kha kan han zir leh ang a, chili a awm a ni malaria hi malaria hi. Chuan pakhatnaah chuan kan hriat lar em em Plasmodium falciparum. Malaria PF kan tih kha a ni a, a tam ber bawk a ni. Tin chu lo leh chu Plasmodium vivax an ti a, Malaria PV kan tih a ni a. PF ai chuan kan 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 vei tlem deuh zawk a ni. Chuan chu lo leh chu Plasmodium ovale a awm a, Plasmodium malariae a awm bawk a ni. Khang kha malaria hrik chili te a ni a. Mizoramah hian chuan PF leh PV chauh hi kan hmu a. Tun thleng hian PO leh PM te hi ram dangah chuan an awm a, Mizoramah tak chuan an lo la thleng lo nia hriat a ni. Chuan engtin nge natna a lo lan chhuah thin? Thosi min lo seh ta a, engtin nge malaria kan ve ang? Chuan a seh atanga ni sawm chhung kha malaria hrik Lan chhuah lohna engmah that lohna awm lo a kan la awm avangin khami chhung kha incubation period an ti a. Tichuan a malaria hrik hrang hrangah khan kha incubation period natna thosi min lo seh tawh a, natna hrik kha kan taksa lo dah lut tawh a, natna lo lan chhuah khami inkara kha a inang lo hlawm a. PF ah hian chuan a chaw rualin ni 12 chhung a ni a, ni kua atanga ni 14 a ni thei. Chuan PV ah hian ni 14 a chaw rualin a ni a, a zuk atanga ni riat atanga ni 17 a ni thei. Chuan malaria ah hian ni 28 hei chu a rei deuh a, tin ni 18 atanga ni 40 lai pawh lam chhuak lovin a awm thei a ni. P Oveli hi ni 17 chaw rualin a ni a, Ni 60 atanga ni 18 inkar chungin a lang chhuak thin a ni. Hi a hnuaia kan hmuh khi malaria hrik microscope hmanga en a ni a, zoom hnai loh chuan in hmu lo mai thei. Hei laboratory ah hetah kan test thei reng a, kan lab tech Pirozi hian engtik lai pawhin a test thei a. Amaherawhchu emergency ni lo hi chu damdawi in hawn hun chhung zing dar sawm atanga chawhnu dar hnih inkarah hian kal hram hram ni se. Hei hman lo ve tak tak te kan ni a, nu te pa te kan ni a, tin emergency bik erawh hi chu engtik lai pawhin kan welcome cheu a ni tih kha kan han sawi tel duh bawk a ni. Tichuan eng angin nge malaria hrik hian life cycle an lo hman, an nunkhua eng angin nge an lo inthlak danglam tih kha kan zir leh dawn a ni. Tichuan. Thosi in number one ah chuan sporozoite kan tih tam tak mai kha a a nge a chil ah te khan a awm a ni maw a chil ah khan thosi khan natna hrik tam tak mai kha a pai a tichuan mihring an seh ta a. Hei number one pakhatna hi nia mihring thosin an seh ta a, tichuan mihring thinah khan human liver stage kan tih kha a awm ta a ni. Tichuan a inthlah pung ta vak mai a, sang atanga sing thleng ang velin a hrik kha a intipung thei a ni mihring thinah khan. Tichuan Khatianga te reuh te te mai natna hrik thar lo pianga kha Merozoite an tih chu a ni a. Tichuan Merozoite chuanin mihring thisen kha an bei ta a, thisenah khan a lut ta chat mai a ni. Tichuan thisena a luh kha a then kha chu thisen atangin enge inthlah pungin i Merozoite dang engemaw zat an rawn siam a. Chumi ni lo kha chu hetah kal leh in thisen bei lo ho a kha Gametocyte a chang turin an kal a, tichuan sexual stage of male and female gametocyte a nu leh pa ah an insiam thei a nih chu. Tichuan a nu leh pa an insiam ta a, tikhan a nu leh pa rawn insiam kha thisen atang khan an rawn chhuak ta a pangana mosquito in kha thisen a lo hip ta a, kha enge mosquito kan tih chu thosi, thosi khan thisen kha a lo hip tak avang khan khami a chhungah khan Thosi chhungah khan an lut ta a, tichuan U U Kainet Gamet ah a inchang a, U Kainet ah a inchang a, U Sis ah a inchang a, tichuan U Sis atang chuan Sporozoid kha mihringa lut thei kha tam tak a mak ta duaih tel a rawn siam thei a ni, hrik pakhat atang khan. Chumi ni avang chuan hmuhchhuah hma a enkawlna pek vat kha damna awm chhun a ni. Enkawl loh chuan engtikah maw a thi mai dawn a ni. Eng anga pachak leh palian pawh ni se, malaria hrik kha enkawl a nih loh chuan an thi mai thin a ni. Chuan malaria vei te insawisel dan khawsik a awm a, luna a awm a, taksana an nei bawk a. Tin khawsik ah hian malaria PF ah phei chuan an tlun hluah hluah thin a ni maw? Chuan a symptom a lan chhuah dan a kha, natna lan chhuah dan a kha kan sawi tak ang khan khawsik an nei a, vawt an ti hle in an tlun thin a, minute 15 atanga darkar khat a awh thin a ni. Khami kha cold stage kan ti a, chuan kha an han tlun tak hnuah khan hot stage enge khawsik sang 106 degree Fahrenheit thleng an nei thei a, darkar hnih atanga darkar ruk kha khan a awh thei a ni. Chumi zawh chuan an han thlan leh ta hluah hluah mai a, thlan vak khan darkar hnih atanga darkar li a awh thei bawk a ni. Chuan malaria vei tamna ram leh vei khawtlang awmna hriat theih nan index sawrkharin a siam a, chu chu API, Annual Parasitic Index, kan ti a, chu chu a incidence zawk index te kan ti aw. Con confirm case kum khat chhunga malaria vei kan hmuh chhuah kan confirm thlap kha sang khatin kan pun tir ang a, tichuan kan hmuh chhuahna area ah khang kan kan lakna population entir nan Sialhawk khaw pumpui atang hian kha kha lo la ta ila, Sialhawk khawpui mipui te in kan kan sem leh dawn a ni. Khata sem chhuah kha API kan ti a, chu chu enge malaria parasite a tam leh tam loh enna a ni. Chu lo leh chu annual blood examination rate kan ti a, a ber in kan lam mai a. I slide engzat nge kan exam kan exam zawng zawng kha zaiin kan put tir ang a, tichuan Sialhawk khawpui population khan kan sem leh ang a, kha khan malaria san leh san loh a hriat theih dawn a ni. Chuan National Malaria Control Programme kum 1943 ah khan din a ni a, a rei tawh vang vang hle a ni. Malaria hnuarna ramah kum tin DDT vawi hnih kah thin a ni a. Malaria Eradication, WHO bul tumin khawvel pum huapah kum 1997 ah tan a ni a. India ramah ve thung erawh chuan kum 1998 ah National Malaria Eradication Programme tan a ni. Hei hi National Malaria Eradication Programme tih chu ram pumpuia Malaria um bo programme a ni. Amaherawh chu vawiin ni thlengin kan la um bo thei lova, malaria hian min chen chilh a, tui thianghlim ah te an inthlah chhawng thei a ni. Chuan malaria dona kawnga hmalakna te a pawimawh ber chu a dam lo tawh enkawl kha a pawimawh ber a, kan ngaih pawimawh ber a nia. Chutih rual rual chuan chu aia ngaihnep theih nge lo chu a invenna hi a ni. Invenna kan neih that tawk loh chuan Malaria hrik kha kan enkawl zel kan enkawl zel anga an vei zel an vei zel anga tichuan damdawi in pawhin tlin loh hun kan la nei mai dawn a ni. Natna hrik a tam lutuk chuan chumi avang chuan a enkawl ai mah a pawimawh zawk a invenna kha kan ngaih pawimawh a pawimawh a ni. Chuvang chuan natna hmuh chhuah hma leh enkawlna pek thuai kha keini doctor te leh damdawi in lam thawktute hna a ni a. Thosi tih tlem hi hei chu mipui leh i damdawi lama thawktute thawhhona a ngai ta a ni. A chhan chunga tinge kan han ti a, DDT spray, thosi kap kan han intir thin a, in tam takin a keini chu kan duh lo, a rang rek ruk bang a ti bal maw, an inhnuai khu kap mai ro kan han ti a, inhnuai kah khan awmzia awm miah lo a ni. Zanah zanlaiah bang a rawn lut anga, bang a rawn bet dawn. Kha tak maia kha kan tho si khan a lo a lo kai ang a, thi nghal lo mahse a a tlan chhuah lehna khan a thi hrim hrim dawn a ni. Khatianga natna hrip pai tho si a thih chuan an thih zel chuan pai pai lo hlir an awm tawh hunah chuan tho si kah pawh hi a ngai lo vang a, case pawh a awm tawh lo vang a, kan hahna kan burden ho zawng zawng te hi a awm tawh dawn lo a ni. Chuan chu lo leh chu awlsam em em mai chu tho si len chiah kha mahni ah pawh Sialhawk khua kan rawn chiah a, Ram riak tur te, riak kher lo tur te, mahni ina hman tur te pawh chiah vek tur a ni. Hei hospital a kan thosi len zawng zawng te pawh hi mipui lam an chiah zawh a la daih chuan kan chiah ve dawn a ni maw? Thosi len kan chiah khan rawn luah tum ta a, a rawn luh tum lai khan a ke ah te, a hmui ah te khan kha thosi hlauh a tur a kha a lo bet dawn a, chu chuan zawi zawiin thosi kha ti hlum dawn a ni. Tin chu lo leh chu kan tih theih awlsam ber chu Thosi pian theihna hmun tih tlem a ni. Entir nan kan tuizem te hi tui fim a ni a, a tling a, tiangah te hian a chhin awm lo nih chuan a tawk lut a, hei hlit ang deuh te reuh te te thosi no te a awm sup sup in hmu thin ang. Khang kha larval stage a ni a, an lian a, thosi an thlawk chhuak daih mai a ni. Khatiang ang te kha i ti phui tha ila, tichuan chu lo leh ah chuan I kan in bul velah hei sangha tin te, bottle ruak te eng eng emaw tui tui fim tlin theihna ang chi tam tak a awm thin a ni. Khatiang te kha paih bo vekin ti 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 chhia ila tichuan thosi kan ti tlem dawn a ni. Chu lo leh chu mahni thosi inseh tir loh tur. Hemi tur chuan a hnuai hnawih chi khatiang ang te a awm a, tin A hal a hal chi te awm a, kan awmna bul velah thosi hlau good night tih te kha tiang te kan chhit chuan thosi khan min seh dawn lo a ni. Chutiang ni lova kan inseh tir dawn a nih chuan kha pawh kha hlauhawm em em a. Kan promote na ni lo sela thosi na seh ai cheu chuan thil dang engmah kha tiang ang a inhnawih chi te a hal tur te in nei zo lo a nih chuan meizial zuk pawh kha khami ah chuan kan pawm sak cheu ni. A bakah chuan meizial zuk kha chu a tha lo hriselna atan aw. Malaria chungchanga kan tih ve tur te, thosi atanga kai a nih avangin zan tawnah tha tak leh uluk taka thosi len zar tur a ni. Ramriana, hei thosi len kan zar hian khum tawt lutuk a nih chuan eng nge thosi lena hi va tih, a pawn lama va tih parh deuh te kha ngai ta a nih loh chuan pawn atang thosi len chhanah khan a la rawn zuk thei cheu ni, seh thei cheu maw? Thosi ka zak tha em em chiang a tinge malaria ka vei tho le kan tihna chhan chu pawn atanga a ban phak ah ti hian an va nawr ve ngang ngang aw an hmui kha khatianga seh phak a kan awm chuan. Kan zar tha leh hle mah ila kan kai tho dawn a ni. Tin, ramriahna pawh thosi len phui tha chauh zar tur a ni. A ko heu ho awm chuan a zahthlak lo a hriau te pawn ṭhui mai tur a ni. Khati lai kaw lai te kha an rawn hmu fuh thei lutuk a ni, an fing lutuk a. Chuan kan in leh a vel DDT a kah tir vek tur a ni a, DDT hi kum tin vawi hnih kah ṭhin a ni. Kan in leh a velah thosi pian theihna awm awm tuitling leh bur vel tih bo vek tur a ni, hei chu kan sawi tawh kha. Chuan kan khua sik a nih chuan malaria vang a ni thei em? Chuvang chuan health worker emaw ASA emaw te hnenah thisen lak tir vat a, malaria nih chuan damdawi ei vat tur a ni. Malaria damdawi te hi sub center ah a thlawnin lak tur a awm reng a ni. Hei hi kan center ah awm em aw? Aw a awm vek a nih chu. Chuan doctor emaw hriselna lama thawktute tha taka thawhpui hi kan tih ve tur a ni. Aw ka lawm e. Kha kha malaria vawiina kan program ni sela thil pakhat tawi te han bel ve duh neih ka nei a, chu chu dengue kan tih hi ni. Tunah hian Mizoramah hian dengue hi a leng mek a, Thenzawl kan awmnaah pawh a leng nasa a, ka nupui leh ka fate pathumin an vei tawh a ni. Dengue kan tih chu ahh. Thosi ina thlen virus chi khat a ni a, thosi rang rik rek tiger mosquito kan ti mai inhre ngai em, harh zet mai hi nia, huaisen zet mai lo ah te hian ti hian han leng hlum pawh ni ila min rawn zak leh dang khan harh zet mai a nia huaisen pawh an huaisen a, i khatiang ang kha a theh darh tu ni tlat mai a ni. I hei Sialhawk ah pawh hian Dengue vei in awm tawh tlat mai a, chuvang chuan kan hriat tel ve pawimawhin ka hria a. Dengue chu enge vai ramah chauh awm thina kan ngaih kha Mizoramah lo awm ta. Engtin nge lan chhuah kan tih chuan taksa na ṭhem ṭhum khawsik sang tak entir nan 102, 103, 104 thleng te pawh a ni thei a ni. Chuan taksa na ṭhem ṭhum a tel a, tin hritlang awmna ang hian a inlantir bawk a ni. Hritlang awmna kha a awm tel a, tin chu lo leh chuan mitmuna, luna ka tiang te kha an nei tel bawk a ni. Amaherawh chu tun dinhmunah chuan virus a nih avangin ih self limiting kan ti a, mah leh mah ih eng nge serious form a chho a nih loh chuan dam leh mai tur a ni. Ka tiang ang kha dengue kan lo vei a nih chuan na chhawkna tha takin kan ei ang a, tin kan taksa ti chak turin eng nge chaw tha kan ei ang a, tin chumi piah lamah chuan I doctor te kan rawn anga doctor te thu rawn angin i damdawi a ei tur te pawh min lo kawh hmuh dawn a ni. I dengue ah hian hlauhawm chi leh hlauhawm lo chi a awm a, hemorrhagic dengue kan tih phei chu hei thi put te siam thei avangin khatiang kha a rang taka khatiang ang dam lo kan awm chuan damdawi in pan vat kha a tha a ni. A test na hi a la to deuh hlek a, i test kit pakhat hi zali 50 vel a nia. Chuan a hmanrua neuh neuh nena han chhut chuan zanga maw zaruk a maw a test a ngai dawn ta a, chu chu heti lai hmunah hian ih test theihin lei ve kan tum a, ih kan department hian a hma khan enge a thawn a thawn thin a ni a, tuna mi chu thawn ngai lova rapid diagnostic kit hmanga test thei kha kan tum ve a, amaherawh chu ih hlep tur awm lovin kan chawi ang chiah chiah kha in chawi ve theihna turin ih mipuiah chhawp chhuah chu kan tum a ni tih kha kan han puang ni sela, a hmasa lamin kha kha chu kan nei thei turah kan ngai a, vawinia erawh chuan kan la test thei rih lo a ni. Le khati zawng kha rawn englo theih ni sela. Kan sawm bik lo kal te kha khawngaih takin han ding teh u le. In hun hlu tak seng in lo kal kha MO nihna bikin nakinah hei lawmthu kha chu la rawn sawi dawn a, kan sawi a ni e, kan lawm e. Awle, na lo awm hle mai kha helai hmun lo kal ten tih ve tur kan neih te kha hre reng ta ila tunah chuan Pilal lo hlu i vote of thanks ve pawh in chuan a. Vei a World Malaria Programme min hman hi a min tih hlawhtling sak tute kan insawm NGO hrang hrang leh kan media leh Pathian chungah lawmthu kan sawi a, kan medical officer sawi angin malaria kha felfai fiah felfai takin min hrilhfiah a, khang kha mipui mipuite hlawkna tam tak kan chan theuh ka ring a. Mipuite hnenah pawh awareness tam tak min pek sak turin kan ngen bawk a cheu. Tin, vawiinah min hun min hman leh zelna turah Pathian awmpuina leh kaihhruaina in chawn leh zel theihna duhsakna kan hlan a cheu ka lawm e. Tikhan Zova thingpui in lo te kan la awm em? La in lo maw? Thingpui in lo khan a in thei a, Salai te pawhin ka hmuhna a nei thei maw? A ni ve tawk e. Awle kan hmuh ang hian tuna kan thlir mek a hi Sialhawk PHC a ni a a tual velah te damlo admit hi tunah hian mi pakhat an awm a. Bak chu an inchhuah fel fai tawh a he lamah hian thing zuangaw a nia khaw chhung lang thei turin emaw in hian a tih fai tir a khaw chhung lam thlir theih ta ut mai a hei lai atang hian kan han thlir thin a ni han pawt hnai thin ila. Saw lam saw din thar veng kha a ni a, kan phei thlir deuh a tunah hian. Din thar veng tlai hi kawithlung dam phei kha a ni a, khi tak hian electric department lam P&E power substation a ni a hei he lamah hian. Dam veng nia a tah hian kal phei zel a khua a lan dan a hi damdawiin atanga khua a lan tak dan a a hma chuan helai kan hma zawnah hian thing a awm vek avangin engmah hmuh theih lova khaw lam hi. A ti hian thil zau thei tawh khawp mai a helam hi hmar lam a nia khi tak hian doctor quarter pawh ta tang chuan a lang ta vang mai a khi khilai khi doctor quarter nia helai mi hi kan kudam chuan he lam lungduh veng lam hi hei helai thing vel hian a la hliah avangin hei hian la kit leh dawn nge kan hre lova. An han ti lang tel zawk a ni e.